movie chu Islamic boarding school langin arunin tana zirlai ti chu moksa jingtong trai nei turin an kalkhom tuk to an headmasterin an sa khothila zirtir lai chuan zirlai pakhat harlina chu alo mutlo a classmate renom chuan alo ti harwata thu soina ti cherina nei nu chuan an Quran chu an chiar rol le reilo te a harlina chuan amut pindana chiar mai du thu a thian ta chu a hrila a classmate pakhat obi chuan alo en vung ma se tu te ma chuan an dang lem lawa harlina po chuan chiar lem ta lo chuan a thlak hlel ber mut chu atita zoka ma se chu chuan ra thalo tak chuin ama wang chuan an class pumpuin hremna an tor pha ani school compound pumpuin ti fai pha an hremna wang chuan obi chu alom theilo harlina le renom ten bathroom an ti fai lai chuan obi le thian ta churan vakal chila an class pumpui boina siam nuwa alola nui thei ti azuk mu chuan obi chu athin rim sawa ma se renom chuan lo chanin harlina chu boarding school a thlakhat chawla om thu chu alo hrila hrethiam hram tur chuan alo ngen ma se obi thin rim chu adai hlei thei tlat lo thlakhat tonom to sia chuan boina chaw chhuwa bak ala zer chuak lo ti in harlina chu an khum ta zeka mai chedang te hne na chuan chulai mun chu chhuwa sana harlina chu ama bathroom ti fai tur chuan ati ni an chhuwa ma in obi chuan ngaiom tak hian chhuwa chu alati bal sak deuh kher le ngala midang chuak vek ma se renom ero chuan om pui thung harlina chuan adu chuan a kalve thei thu hrila ma se englai puwa alama tran tla tur thu a soi harlina chuan thupha choi mol ane in lama nun man dan te soin anu le pa ta du dron fanu alo ni ve a adu du ti in adu apiang an lei saka chulai mun school dan khau tak han zom hal duak chu har sa la ti deuh thu chu a soi ani atu ka chuan nu le pa ta chuan fa te an ron kan hloma harlina po chuan anu hne na chuan chulai mun chhuwa sana du thu le tu te mai nan ngei nat lo thu chu alo soya amut bu le bed sheet rim chhelu tuk te chu soi selin anu chu nui ti za hle ma se harlina chuan apa hne na boarding school atanga la chuak tur le chulai mun om khera tu lo thu a soya apa lo hril torin anu chu ngen chul mai anu chuan semester khatal zawa chumi nu an lak chhuwa tur thor hril lai chuan an pial loka obi le achung te chu lo dingin alan dan chuan obi chu anu le pa ten an lo hau mek ti chu a hmu thei a chan chu hremani ve wang khan lo ni a chu chuan ama ai zongin obi chu ati thin rim zol sawani chumi zan chuan harlina chuan Quran chiar te alo zira a hrian nu renom chuan chutia tumna le a thil ti a hmu chuan harlina chu a fak hle mok sakala Quran ziratum thua hril chuan harlina po chuan zui ve chu atum renom chu lo wa chuak ma sa in harlina chuan a in khom thom hno te chu anot mar meka obi le a thian te chu ron lang thutin akil lama chuan an norbet ngala obi chuan a kek ta chot mai ama awanga za na le hramna aton na sat zia chu asoya harlina chuan an ti boi to don lo phot chuan an zertir tu te a hril lo tur thu chu asoya ma se an zinga pakhat chuan aron beng pop mai obi chuan harlina nui na ron ken sak ai tur te chu aya lem ta lo chuan harlina chu a phu khum hrep chu vele harlina chu tlan chiatan tuma ma se pon na malo om te chuan an lo man room pakhata hruain chuata an thut tira ayon thom hati marna te chuan a ko chu an ti kan saka anati lutuk chu auna sa hle ma se obi te chu top mai an tum lo an zinga pakhat chuan korno mamna bok chuan a mai chu ti kan sak le an tuma ma se harlina chu atlan chheman hlo mun pakhata biruin ma se obi le hrian te chuan an ron man le dai mai au chhuwa mai na hmui chu an hupa renom chuan a thenu au riang tak chu chiang lo roi chu na hria a hoido zok mai ma se akianga tu ma mu anei lo obi te chuan harlina chu bongroda khom na hmuna chuan an hruaya dila chuan harlina ko tan ti kan sak chu bucket sabon phuana chuan a hrom le zualna na chia saka a hnuwa pumpuin sabon tui chuan an lei hu vekane a hnuwa harlina chu atlan chuak le a school compound thlenga tlanin kongpui wa chhuwa chuan motoron tlan hian harlina chu asu thlutop mai atu ka chona pa chuan man mo tak hian hospital lam chu alo pana awathlen chuan harlina chu anu chu alo thut pui reng to a anu chu alo mang ang hle akuta kang te a hmu chuan
Harlina pa sap to chuan an zirtir tu te chu an khum hrepa an headmaster chu va mulein apa chuan an fanu chu nun dan tha le an sa kholama masona tha nei thei nana ron dan ni thu chu asoya engwang lo ti du da thin nge an ni ti chuan azot na samai chuti lai chuan Harlina chu hospital a ni khoshela wina lo lom rengane tila thlena tanga kar khataliam nu chuan zirlai hau chuan pona an puan su kan lo zar hloma maktak mai hian renom chuan Harlina chu amule ta hlol mai ama chuan lo ding rengin amwa piang ta chuan makan ti hle a alan dan chu adang lamin avun chu mihring dam lai vuna ang lo riau adang deuh bul maya amit meng chuan rapom deuh riau na anei bok ma se a thian nu renom chuan lo lomin alo kuwa ngal chumi zan chuan zirtir tu ta chu lo thu khomin kha zana thil thleng kha an lo la chuina samai an headmaster chu school danga in son rin tun hnai maya chuan boarding school a chuan aron kir lockdown lo ni a acting head umiu chuan chu tiak in hnai sakna le kutin thlakna chuan an school mela ti chiat thei dona wangin tha ti lo thu le ngai tha chi ni lo thu chu asoya chumi zan chon obi le a thian nu pakhat chu thil ti tur engemonein compound vel chu an lo fanga ama a Harlina an soi sakna mun vela khan kalin obi chuan bathroom chu alo entika a thian nu city chuan Harlina an soi sakna mun utility room chu alo valuta mai se pakhat lo ding hi avamo roin her thutin a muile mit chu alo dum veka Harlina nge kha alo ni akota chun ron manin a hlau kher mai lan chuakin an zirtir tu te kong khar chu awa beng zot zot Harlina chuan zuin aron reka daran bo cheta wangle achunga an thil ti awangin hremna an hmu tur thu chu Harlina chuan aron soi a tha ma hratin an zirtir tu pakhat ustad gani chu aron chuaka ron danatum mase Harlina chuan stepa chuan anem thla chu vele city chuan zok uma gani chu tha zok tum vele thilom dana chuan Harlina lu khung tu thlarau sual chuan city chu lo lu khung ve reng mai lo ni gani chuan alua kot ngatin a chunga thlarau sual chu hno chhuat tuma city ko chunga om chu tunge ni an han zo chuan setana ni thu chu aron in soi tamai gani chuan tui thiang hlimron na turin midang te chu tia tuya an han phu chuan ram hoi chu chuakin city chuan ni khuwa hrelo zui chu thil thleng lo mutu obi chuan a hlau tak zetane pon po lo chuwa ngam lo pha renom dilale city ten aruma chuan an vatlo a city mu rual chuan a mela Harlina mel chu a mu thuta a hlauna samai obi chu tal buain kalsan turin ama ron kan tu te chu alo ti chul mai ne chumi zan chuan renom chuan koran lo chiara Harlina chuan ron zom ve tun main koran chiar thiam lo tia hria chu tiaron chiar ve thei tamai chu renom chuan Harlina kho sakdan chu makati tran hle mai mi chingan chiar dun lai chuan renom chuan ramhoi oriang tak rapom deuh mai chu a hria a koran chu aron chiar ve aruk tak chuan a hlau tran to hle a hnuwa renom chu doma chuan kirin Harlina chu a khuma lo thuin banglam hoi lo in soi del chu awa hmu a makati ema wang chuan eng thil nge ti chuan an zota ma se Harlina chuan zona lo zot letin eng wanga lo en thlange ti na lo zot chumi zan chuan renom chuan obi chu school compound en tikna chuan lo zui ve a renom hne na chuan mok sa tong trai du thu chu alo hril sin chu in thlakin obi chuan tong trai na chu alo manga chuti lai chuan renom chuan Harlina inaron kalpel zoi chu alo hmua enge pona ti hreturin renom chuan a zui ru chumi chung chuan mok slama obi chuan thil danglam tak chu alo hratran ta in chung lai te chu ron de zok zokin obi chu azam tran ta viau mai chama chuan konin tong trai an tum le a ma se aril ru pe thei tak tak to lo anung lama tang te chuan phun reser ser ri te hi a hrezuya lawiu ma se tong trai a kon le ram chu an tuma angai te bokin phun ri chu ala chol ai lo ma se ti boi tu thlarau sual chuan a kian san bei sein an tong trai le a anung lama thom ri hriata wangin a hoi phai zoka engma hmu nei chuang lo chuti lai chuan abul hnaya thoria hrele asirlaman hoi phei chuan Harlina chuan amit mengdum run chuan na em a hian alo en chiang khop mai renom chuan Harlina ni oma ngai chu alo la zui renga obi ring takin awa shazui rang takin moslama chuan akir le a
awa thlen chuan obi chu nun na nei to lo ti hriat tak hian alo dang vek mai avuina hun an nei lai chuan Harlina chura pom deuh hian alo nui deuh suk obi chung ten school an chua san lai renomin alo thlir reng lai chuan Harlina chu avapana chumi zana omna chu renom chuan a zot Harlina chuan ruma om thu chu alo hrila mase renom chuan rin hlelna deuh chu anei tran to ani a roommate a thi ta ka wangin city chuan renom chu a roommate ni turin alo thlem meka a khosak dan makati tak ema wangin angaina to lawa Harlina chua sana city bole in son po chu renom chu alo hnial hran lo sin chu in thlakin zirtir tu chu an lo langa Ustad Gani chuan acting head umi hne na chuan obi thi dan dik tak chu a chung te hriat tir kher tu lo thu chu a soya mase umi chuan thil hlen dan ni na dik tak hria chuani ma chu do tengman soidon lo thu chuan alo an khum hrep mai mase zirtir tu dang ta chuan Ustad Gani ngai dan chu an pompui tlang thung Gani chuan boina dang thlen le ma a zirlai dang te in lama thon hovek chu adu to a thil thleng chu headmaster po an hril hre ve ngal chumi zan chuan renom chu city room ma chuan ava in son ta a muthar sa tin engmatak hian amola ceiling lam chu enin engmathleng don tlat hian a hria amei mi chinga an men le chuan a room hlui Harlina nen an omna khan lo om dai mai achunga tang chuan Harlina ke chu ron langa alamengem tin renom chu aron zota renom chuan a hlau to na samai mase a shalo dertlat bangla mahoya Harlina chu aron tum thla a renom chu a hminga ron lam a hnunglaman hoi chuan a bauta dai mai a hnuwa kongka in khari chu a hrenga la Harlina ni ringin a vazuya a thoma city ron har renom chu a muta haulo mai dila chu kai thavin renom chu an vazong duna bathroom an endik lai chuan dila hnunga local city chu a bauta dai mai abul vela chuan Harlina tongri le thomari chu a hrazui ngal zata dila chu amang ang tran hle thilom dana chuan khatia dila ron kai tho tu kha city alo ni lo Harlina zok lo ni in alo in thlak dang lama lo ni a hnunglaman hoilet chia chu Harlina i mel ra pom tak mai chu a muta a hlaulo tuk chu au chiama chu vele renom khan lo mu in dila chu aron nem ngala sin chu in thlakin city chu mun pakhata hian lo oma thok le khata light chu an ron thim thut mai Harlina tongri shazui chuti rolin dila ina huang chia Harlina mel tri bai om tak mai chuan alo mel ve kur mai le rang takin moksa chuan atlan lut ngala zirlai dangin tong traina an lo mang mek chu awa muwa a thla chu amuang da uhuai mase a reilo ami mu da chu mi hring pa ngai an lo ni hau lo mai rang taka chein alam chu rol thap hian an ron hoya an ron en ta thup mai le alam panin puan hi aron thlok phaya city maya chuan aron bei ta thlop mai amangang tal boy chu renom chuan awa muwa a mai kho tu puan chu awalak thlak sak chu ti lai chuan Ustad Gani room kong khar chu dila chuan awakika kai tho chu alo tu mani reilo te a kong khar chu aron in hong ringot mai avalu chuan Gani chu alo mutuina samai sia tungai lo hon sak tu khanita ang a hnunglama chuan Harlina omni tlat hian a hria a ngam lawiran in hera ma se a mulem lo an hoilet le chia chuan Ustad Gani kha alo om to ho lo mai karen churon phezok zokin chuan tum chuan kongka chu aron in khar thoi maya avela chuan Harlina tongri ni om tak chu a hrazui ngal a hnung tol hrat lai chuan Harlina chuan hnunglama tang chuan ron bei a thomri hria in zirtir tu te an ron har ve boka thomri fia tumin an va chuaka renom le city ten Ustad Gani kai thon lo tum lai chu an va mu an huwa kongka chu in hongin an valuta tu ma an lo om lo porlama chuan au thoman hrazuya aron chona moslam chu an va pana an va thlen chuan dila mel dang vek le nunna nei to lo ti hriat tak lo zoi vek to chu an va muta a thi dan po obi chunga thil thleng nen chuan alo in ang viau mai akil laman hoi phei chuan renom chuan Harlina mel tri bai om taka lo nui vur chu awa mu ane man mo tak chuan city le renom te chuan zirtir tu dang ta chu thil thlengan varsil ngal anhuwa chuan zirai zong chuan him jok nan moksa chuan kau kho man ni a zirtir tu mi pathan khatten Harlina chuan lo zong mek bok Harlina inu chuan skola tragin kola donga amang an mel hle zirlai zong chu moksa chuan an ria khom veka zinglam dar khat velani chuan city chuan renom chu bathroom a zun puya chuan a soma
pona alo nga ring lai chuan city pona akal lai chu renom chuan awa hmua awa zui ringot renom chuan city ni oma hriat churam hnoi thlengin a zuia adara va khoi don chuan an hnung lama city dik tak zok chuan a ron kau an hoile chia chu harlinai lek lo ni in rap om taka lo nui chuan an hlau dun na samai rang takin an tlan let ngala ma se harlina churar zui zel city kia chunaron po saka atlu top mai zirtir tumi pa te churon thlengin an ron pui ngal an zingaram hmoi beidan shaber ustad gani chuan harlina chu beiletin a chung om thlarau sual chu taksa chho san turin thu a pe a ustad gani tong trai lai chuan harlina chuan a tong trai na chu aron champui ve zo zo mai laulo ve tak chu ane anu le pa te churon thlengin anu chuan harlina chu awapana afanu chalo kirle turin adu hle ti a hriat sin chu in thlakin che sulna thlen nu lokhan harlina pa sapto chuan anupui kara thil khwar chu alo hmua achan an han zo chuan thil engemaw asut thu chuan alo chang maya a hriat lo chu anu hian afanu harlina chu atum lo dewin alo su hlumane amani in harlina hian a bel sit rim chiat ji kha lo soi to a anu chuan a tharwa pe ka tuma a hriat mi lawin afanu nge chu a su a konga thingbung loin chep noka sut ma hretin afanu chu suin lunga na takin alawin so a ni khoshe lawin alo om pha alo ne harlina pa sapto chuan thudi ka lo hriat nu po chuan aril ru ti ha du lo wangin anupui chu a hril du lem lawani tun hun ron lang lein ram huai chuan harlina nu chu ramngo cha tak chunga chona potlu ta aron vom chuale chuan alo thi fel der to zirtir tu ta chuan harlina chuman bele an han tuma ma se alo chak ngang mai anhuwa chuan an headmaster churon thlengin ram huai chu aron beita achunga thlarau sual chu a hnat chuak thai ta hra mane unkal to ron langin harlina chu hospitala omlai khan alo thidei to a ma se thi thu chu apangin na wangin tuma an lo hril lo anupui nge po apa chuan harlina damle thainan engzat po seng don ma se doi thiam chu alo ruaya harlinai luwa chuan perek lian tak chu kil lutin chu thil chu ama ti du da tu ta chunga phuba lak zo ma chu phoilo tur lo ni nitin hian sapto chuan anupui chu dor hrilin an fanu that chho zel thu chu a hrila anu chungai thada u hian lo om thina lo ni alua tu thlarau sual hno chuani nu chuan sapto chuan harlinai lu chunga perek chu a phoita a ramhoi chuan a kian santa ane thilra phlak taka thlen nu chuan boarding school zirlai zong chu chuatir vek ni in an in lama chuan ho ta veka anuwa rinom le sapto te chuan harlina thlan chu an lo tlo sin to bera chuan sapto chu ama chawalo omin a kho har mel hle a chuti lai chuan pon lama tangin kongkhar an ron kik dat mai aba hon chuan kha doi thiam pa khalo ni in perek kha lo keng vu a phubalak zo ma chu perek phoilo tur chuan aron hril non le mit khap kar leka alandan churon in thlakin harlina lek chu alo ni arap om taka apa churon melin aka tang chuan thisenoron chuak ngwa apa chu chibai ron bu a phubalak le na tur chu a chiang viau mai